Chawlhmun West biak inhlanna inkhawm inrinni zan inkhawm vawiin ni thum tiraw ni thum April ni thum a ni. A engemaw kawng zawng tak chuanin a khawhar thlak dawn khawp mai hetia kohhran han piang leh chho turah hianin tunah chuan la in dang rih dawn lo mahsela in dan hun chu a la awm lo thei dawn lo a ehh hetia hlan a nih zawh hian zanin ah hian kan hlan ang a ah hlanna inkhawm kan nei ang a hlan a nih zawh hian ihh nilai zan te inrinni zan te inkhawm tawh tur a nih avangin helai bawr a nakinah an rin luh. Ahh hnai vai deuh hi chu an inkhawm thin tawh dawn tlat mai a chuvang chuan a khawhar thlak ka lawk khawp mai a lunglen thlak lawk a ni umm kohhran mipui te an lo thleng zel a tiang hian inkhawm lai hi ah kan cover chho tawh dawn a ni. Pathian chibai in awm u. Ram zawng zawng nu Lalpa chawimawi hlim takin au u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl u la, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ram tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian tak min hmangaihtu, i khawngaihna leh i hmangaihna min chantir a, i ṭhatna a thar min hmuhtir a, Fak tlak leh chawimawi tlak Pathian in zia a taka min la chan tir zel a vai kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Zainah hian Aw Lalpa thil min tih sak hi ropui kan ti a, Kohhran hote tana i remruatna te, Lalpa kan thatna tura engkim a min thawh sak dan te a kan kan hmu a, Chumi chang thei a mi heti zat min siam te kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Zaninah he kan inkhawmah hian ka ralin nang kan zingah tharin lo tel la, min hruaitu lo ni la, he inkhawma kan thil tih zawng zawngah hian ropuina leh chawimawina i lo chan a, keini pawhin thlarau lam malsawmna thar kan rawn theihna turin kan hnenah inpuang la. Hmunawmpui min kai khuai zel ang che. Inchhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu i lo sawm ang. Kohhran ho ten Chawlhmun West biak intharna inkhawm an hmang mek a ni a. Pathian chibai buk tura rawn inkhawm zawng zawng te Kohhranin chibai a buk a che u. Pathian biak inkhawm inhruaitu hi Pastor Malsawm Tluanga biak Pastor a ni a, tantu Pi Zabayi, Biak Insak Report Upa Rodinsang Remthlei Secretary Biak Insak Committee hnen atangin kan ngaithla ang a. Rev. Vanlalzuata hnen atang Pathian thuchah kan ngaithla ang. Hei zaninah Kohhran Zaipawl te Biak inthar awmna tualin Zaipawl an inbuatsaih a, Kohhran ho te kan lawmin kan vanlawm hle a ni. Biak in kan hun tan tuah an inbuat an tih khan ka lawm bawk a, ka beidei rul. Lalpa, Bible pawh ka chhiar thiam lo a, ka bai harh tawh zawng zawng pawh ka thei zil a, Lalpa eng nge ka sawi ang ka ti a, chutah chuan min pek kha. Mai chan mai chu a nung reng ang a, a nih tur a ni lo tih kha min pe a. Tin, Kawlkin inthiam pawhin ka thu hretu nan ni ang tih kha khati pahnih kha Lalpa min pe a, ka lawm lutuk Lalpa chang fak in rawh se a. Tin, Pathian ka Kohhran upa bia zawng zawng chungah ka lawmnak ka sawi thiam lo. Ka lawm em em ti kha ka rawn sawi duh. Lalpa chuan min fak in ruah seh. Ṭawngṭai ang u. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Engkim cungah roreltu Pathian na min cu ropui biak rawh seh. Hallelujah Amen Lalpa. Na ko kun ruatnak ko hran pa zong zong le pastor te cungah Tim lo hle mai le Lalpa kan Pathian. Mipawn aw hi ka ngaihtuah cun Lalpa, ka lawm e na min cu fak in raihsak te rawh seh. Tin Lalpa kan Pathian nung hi kan biakinn ah hin lawm lo an lawm thei na tuan te, him lomi an him thei na tuan te, Lalpa, maicham in mei hi a mih lo na turin tinung tu kan nih thei na turin nan zuam sak ang che. Hallelujah Amen kan Pathian nung lungngai te le Lalpa hor chung kuan um puan Lalpa kan Pathian hi ka hmun ah hin lawmnak le thlamuannak an ran zong thei na turin ka ran hil bawk. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa na kan hruainak kong ka ruah ahcun Lalpa a ropui a ni. Ni cungah thu kan nei ruah cungah thu kan nei lo. Sihmanhsehlaw Lalpa na nuhrin te tangah na rorelnak he Lalpa thu na sang in Lalpa ka soithiam lo, ka phuang thiam lo. Lalpa na min cu fak lo ze rawh seh. Hallelujah Amen kan Pathian nun. Zanin ah kawi hian a bul atang in Lalpa thuhrial te cungah siseh, soitu zongzong phun neitu zongzong cungah Thlarau Thianghlim in thawn hna la, Thlarau nih hnemter la, Lalpa na ropuinak hmun chuahnak kan theihnak ah kan sual tam tak siangsiang nawn in ngaidam ve la. Na tu zong thil tutur in kan thei na diam ma seh. Na hning ropui cang cu thok in om zel ro seh. Lal Isua min ka run dil che. hian hemi kan biakin sak, a biakin sak ngawr ngawr ni lo deuh te pawh Kohhran ho ten kan zah hmasa a nih avangin an hre tlang ve ila tih te pawh kan han nei bawk a. A hmasa berah chuan helai kan biakin kan hmun hma hi a neitu hmasa ber chu Pu Thanthianga late Luangmual a ni a. Tichuan, Pu Thanthianga hnen atang chuan Pu Sila Remsiama, SDO, PHC Department a mi, Vaivakawn a miin a lei ve leh a. Tichuan, ani hnen atang chuan keini Kohhran hian helai hmun hi 1999 ah khan Kohhran biakin hmun atan kan lei ve leh a ni. Tichuan, a tan tirah chuan a neitute hming a nan lisa te pawh a ni a, tikhan hming a inthlak chho zel a, mimal hming angin a awm a. Tunah erawh chuan Kohhran hmingin lan list pawh hi kan nei thlap tawh a ni. Tin, a ram hi a zau zawng hi square meter 1299.37 square meter a ni a. A zau ve viau a ni. Tin, helai hmun hi kan hriat dan tlangpuiah hian Bethel Mual kan ti a. Enge ni Bethel Mual kan tihna a lo chhuah chhan hi Kohhran hoten han hre ve leh hrim hrim ta ila. Kan sawi tak angin helai hi a hma chuan ramhnuai a ni a, a ngaw tha viau thin a ni a. Tichuan, kum 1997 ah khan Kan Kohhran hian Gospel Camping a buatsaih a, milungngaite thian team ruaiin Pu Ke Thangsiama speaker a hmangin Kohhran puiah camping kan nei a ni. Tichuan chutah chuan kan camping neiah chuan khawi lai nge niang aw Bethel Bethel hmun tur niang tiin a ngaihtuah a biakin leh vel bakah helai hmun awl ram zau tak mai awl a hi Kohhran Committee khan Bethel mual atan a tha dawn mak e tiin ngaihtuahna a seng a ti chuan Bethel nan kan hmang ta thin a, eng emaw chen kha chuta tang chuan Bethel mual tih hi a lo chhuak a ni a. Tichuan hemi kan biakin tuna a thut hmun a zawla hi kum 2011 ah khan laihzawl a ni. JCB a laihzawl a ni a, hei a laizawltute pawh zaninah te, A rawn inkhawp thei a, Pu Kap te te an chungah te pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan, hun rei tak atangin chawlhmun Kohhran hi a zau zel ang a, in te a lo pung zel ang, mihring te a kan lo pung zel ang tih ngaihtuahna in Kohhran Committee in helai ram hi biakin hmun atan a lei a ni a. Tichuan, Kohhran te kan lo pung zel a, a sak hun tur te ngaihtuah thiam har khawp mai a. Chutih rual erawh chuan kum 2020 vel atang khan Kohhran Committee rilruah chuan a helai bawrah hian hei in te a lo tam ta zel a, Kohhran mite kan lo thang ta zel a, a lo zau ta zel a. 2020 vel atang khan Biakin sak khi rilruah chuan a lo awm tan a ni a. Tichuan ngaihtuahna a lo kal chho zel a, a sak tak tak ngaihtuahna chu nikum 2024 January thla Kohhran Regular Committee-ah ngaihtuah a ni a. Chutah chuan engtinge kan tih ang, hei biakin salai te kan ni bawk si a tiin Kohhran Committee chuan an ngaihtuah a. Marawh chu kan hotu ten a ni Synod lamah te pawh biakin sak tanpuina te pawh dil tur a awm awm e tiin kan han ngaihven a. Tichuan Synod lam atang pawhin vanneih tlak takin nuai 25 lai kan dawng ta kan hmu ve ta hlauh mai a ni a. Tichuan Kohhran Committee na ruahmanna hmasa berah chuan kan biakin hi temporary building a sam type a sak ni sela, Tichuan a dung hi feet 60 a sei ni se, a vang lam hi feet 30 ni se tiin Kohhran Committee chuan a rel a ni. A tan tirah chuan chutih rual chuan hun a lo kal zel a, ngaihtuahna te, a Building Committee ten ngaihtuahna chi hrang hrang te lo seng zel a, tunah tak erawh hi chuan Kohhran Committee thu ang thovin a biak inchhung a hi a dung hi feet 52 a lo ni ta a, tichuan kan bathlar nen sawn A hma lama bathlar te nen vek sawn a vaiin feet 60 chu a lo ni ta tho va. Tichuan, hemi a vang lam hi feet 30 chu a ni ta a. Tichuan, Kohhran Committee lan ngaihtuah zela he lamah hian bathlar awm se, lamah bathlar awm se tiin feet nga feet nga kan han zauh leh a. Tichuan, kan biakin chu a tan tira feet 60 feet 30 tura kha feet 60 feet 40 a lo ni ta a ni a. Tichuan, Kohhran Committee in A, hei hi biakin hi sak tan te a lo ngai dawn tawh a, chuvang chuan a hma la tu tur te pawh ruahman ni sela tiin committee a siam a. Chutah chuan committee chu kan chairman chu Upa PC Vanlalchhuanga a ni a, secretary atan Upa Rudinsanga Remthlei, assistant secretary atan Tual Upa Lalengawia te a ruat a. Tichuan Kohhran committee in Committee a din atangin anni hian remchang leh tul an tih angin a biak in sak committee a member tura hi lo ruat leh rawh se a ti a. Tichuan committee member tur mi 20 an ruat chhuak leh ta a, helai veng a hnaivaia patling te tin khi lama Kohhranpui lama mite pawh tikhan an en ruat a. Tin, Uang Manager atan Pu PC Vanlallura ruat a ni bawk a, chutiang chuan kan hmalakna chu kan lo tan chho ta a. Tichuan, kan sum dil Synod a nuai 25 kan dil a pawh chu a lo kal chho ve bek bek a, kan lo hlawhtling ve ta a, kan lo la thei ta a. Tichuan, May ni 11 ni kum 2024 ah khan Kohhran Committee in biakin sak hnatlang, a Building Committee te pawh aniang chu, hnatlang hmasa ber nei ni se tiin a rel a, nikum May ni 11 ah a nih chu. Tichuan chutah chuan mi 78 an hnatlang chhuak thei a ni. Helaia biakin sak hnatlang hmasa ber chu May ni 11 2024 a ni a. Chumi ni chuan a hmun te hi kan sang fai a, tin a thenin ban khur te an lai bawk a, a thenin kudam tur te an lo sa bawk a. Tichuan, Kohhran Committee ina a rel ang zelin Biakin lungphum hi phum ni se tiin June ni 11 2024 nikum June ni 11 ah khan zing dar sarih ah Kohhran Biakin lungphum chu phum a lo ni ta a. Tichuan chumi ni atang chuan ban khur te pawh laih a lo ni tawh a, tin a ban tur te pawh tawn sa vek a lo ni tawh a. June ni 11 ni kum atang chuan biakinn sak tak tak chu tan a lo ni ta a. Tichuan Pathian zarah Pathian khawngaihna in tluang takin biakinn chu kan sa a, tihian kan hmuh ang hian an kal chho va, kan uang manager te pawh thahnem ngai takin Tikhan an han thawk a, tun hi kan thleng ta a ni a. Tichuan March ni 28, 2025, tun March thla kal ta ni 28 ah khan a zavaia kan biakin sak zawh sak zawh tak tak chu a lo ni ta a. Tichuan kan sak tan tir ni kan hnatlan ni hmasa ber atanga kan zawh ni chu thla 11 chhung a lo ni. Tichuan tha kan sen zat hi kan seng den ve viau mai a, tha hi 1626 lai kan seng a ni. Tichuan kan sum dinhmun lamah hian tawi tein han report leh ta ila, kan sawi tak ang khan biakin sak nana kan sum neih hi Synod atangin nuai 25 a ni a. Tichuan hemi a biakin biakin hrim hrim sak nan hian cheng nuai 23 singriat sangriat 322 kan seng a, cheng nuai 23 singriat sangriat 322 kan seng a ni a biakin pum nan hian. Chutih rual erawh chuan hei kan hriat angin sound system te lo ngai a, electric te ngai a, tin khuang te ngai a, keyboard te, ah kan maicham te, kan pulpit te, kan thutthleng te chi hrang hrang kha khang kha siam a lo ngai bawk a. Tichuan kan sum sen zawng zawng hi nuai 34 sing 7 sang 7 132. Nuai 34 sing 7 sang 7 132 a lo ni ta a ni a. Chu chu kan sum dinhmun report tlangpui ni sela. Vawinia hian lawmthu sawina tur a tam hle mai kan sawi seng dawn lo a ni. A hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu awm sela, Kohhran Committee-in a ngaihtuahna hmasa ber atangin tluang takin ti hian kan han sa chho thei a, vawiinni zan inah a lanna hun te kan han hmang thei a. Pathian khawngaihna, Pathian zahngaihna a sak hun chhung pawhin tumah intipalh leh inhliam awm lovin kan han sa tluan thei a, thawktute pawhin taima takin thahnem ngai takin an thawk a. Chung zawng zawng pawh chu Pathian khawngaihna, Pathian venna vang a ni a, Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tin, kan sawi tak ang khan kan Synod atangin cheng nuai 25 lai mai kan han dawng a, kan Synod hotute chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Biakin sak committee te kan han thu a, thil chi hrang hrang kan ngaihtuah a, chu chu chutiang zawk chu ni se, chutiang chu ni se kan ti a, chu chu Kohhran committee ah kan thlen a. Kohhran committee chuan rem ti takin building committee na a thu ngaihtuah chu min lo pass sak thin a. I he lovin a tha lawm an lo ti thei zel a, Kohhran Committee chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni. Vawiina kan thlenna hi e luah tlakin tha takin nakinah in dan theihna zan turin kan thil reng reng tih tur a ni tiin Kohhran Committee in phal takin Building Committee te pawh thu min hlan a ni a. Chuvang chuan Kohhran Committee chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin Kohhran hote. He kan biakin sakna hian kan ṭang tlang em em mai a, hnatlang pawh ni se kan chhuak tha a, chutiang chuan ah kan thawk nasa em em mai ni. Ah a chhuat kan han chhun ni te ah kan ti thei dawn a man le, a za ve pawh hi kan zo dawn a man le tih kha ni khatah kan han zo mai a, khatiang khan hnatlang chhuak te kan ṭha em em mai ṭhin a, biakin saka thawktu Kohhran mipuite zawng zawng chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tin, kan sawi hmaih hauh loh tur chu hei kan sawi tak ang khan mimal Kohhran hote zingah inphal tak tak biakin pui lamah te pawh kan puang tawh a, zan inah hian kan puang nawn tawh lo vang a, hei kan keyboard stand te, kan khuang te, kan maicham te, chi hrang hrang mai kan khuang te, chutiang chuan Kohhran hote zing atangin donate rawn thawh an awm a. An chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, vawiin thleng khan kan ngaihthlak kan ziaktuin a sawi ang khan hemi biakin kual atan helaiah vawk te an lo vul a, tin ar te an lo thawh bawk a, khatiang khan mi inphal tak tak te kan awm a, Kohhran hote zingah chung mi inphal tak tak te avang chuan vawiinni hi kan thleng thei a ni a, tui pek chungchangah te a. A sawisel loh zan inah hian kan nei a ni lawm thusawina tur hi. Tin, chumi bakah a hnatlang a thawk thei lo te pawh ngaihtuahna Kohhran hote zingah kan seng nasa em em a, he biakin a lo nin theihna turah hian chung zawng zawngah chuan Kohhranin lawmthu a sawi tak meuh meuh a. Zan inah hian lawmthu sawina tur hi a tam khawp a, kan sawi seng dawn lo a ni. Chuvang chuan Kan sawi hmaih zawng zawng pawh kha lawmthu kan sawi na vek a, min lo ngaihsak turin Kohhran hote kan han inngen ni sela a tha ang e, khang te kha han biakin sak report kan han pek thei a ni e. Pathian thu lo ngaithla leh ang u, Isaiah hming 70 chang li atanga chang a ni. Tin, chumi niah chuan heti hian in la sawi ang, Lalpa hnenah chuan lawmthu hril ula, a hming lam ula, a thil tihte chu mitin zingah hriat tir ula, a hming chu chawimawiin a awm tih sawi rawh u. Lalpa chawimawi hla sa rawh u, ani chuan thil tha berte chu a lo ti tawh si a, chu chu rinung ruah zawng zawngah hriatin awm rawh se. Zai awm awm te u, ring takin au ula, au tuar tuar rawh u, Israel ho mi thianghlim in zing awm chu a ropui si a, tiin Pathian in thu kan za tan an insawm sak rawh se. Amen. Tunah chuan kan zavaiin kan ding anga biakin hlanna hun kan hmang dawn a ni lo ding ang u. He in hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan biakna leh kan pawlna Isua Krista chhandamna chanchin tha hlimna hmun ni turin leh ringtute Lalpa thua tihthamuanna leh tihchakna in ni turin, felna leh hmangaihna tihpunna in ni turin leh Pathian ram tihngheh leh tihzauhna hmun ni turin Pathian hnenah kan hlan e. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak, min hmangaihtu, Kohhran hote tana thil ropui tak min tihsak avangin a tharin lawmthu kan rawn hmu leh a che. Khawvel ram zau zawk kan thlir chuan i ram tana thawh a, i aiawh he khawvela din zel te hi a har tur tur engmaw ni chu aw tih tur a ni a. Hmun thenkhatah phei chuan nangma chanchin tha te Thila sawi chhuah khap te a ni a, harsatna tam takin khawvel a chin mek na karah chawlhmun kohhran ho te khawngaihna min chantir a, Lalpa kan Pathian duh tak harsatna tam takina min chin mek laia Thangliana hmasawn zel thei tura Thlarau Thianghlim tih chakna leh tanpuina Malsawmna min chantir avangin kan lawm a lawm thu kan hmu ta che. Kohhran hote hmalam panin min hruai zel tichuan chawlhmun kohhran hote pawh tun dinhmunah chuan kan lo inzar tak zau ta hle mai a. Chuvang chuan in dang la tintuah lo mai ila, nilai zanah te, inrinni zanah te a veng hla lam tana nangmah pawlna tur inruahmanna tura Lalpa i hnuaia min chantir a, a bul atanga tun min thlen a. Zaninah Lalpa kan Pathian duh tak, he inthianghlim takah kohhran hoten nangmah chibai bu ka nangmah nena inpawlna hun tha kan neih theihna tura i malsawmna leh kaihhruaina min chantir avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, he in hi i inthianghlim lo ni zel sela. Nang in ti thianghlim la, tisa theitu leh tibawlhbang theitu lakah min ven sak la, nangmah leh i kohhran ho ropui nan nangin a rawn hmang zel ang che. I chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i ropui nan chung chu rawn dil a che. Amen. Chhuak bawk. Pathian fakna hla sa turin kan zai pawl lo sawm ang. Chhandamtu Lalpa. Tunah chuan tawngtai rualna hun kan hmang dawn a, thupui thawhna hun kan hawng lo vang a, helai atangin kan sawi mai ang a. Pathianin chawlhbawm kohhran te a veng hma lam tana inkhawmna tur hi tha tak mai min pek avangin lawmthu kan sawi ang a. Chumi bakah chuan naktuka Pastor Bial kan programme te harsatna awm lo tur kha kan hman theihna turin Pathian kaihhruaina kan dil ang a, missionary te kan thiam ang angin kan tawngtai pui ang a, mahni inhlan tharna hun pawh hmang tel bawk ila, tha na chungte hmang chuan tunah kan zai lo tawngtai hun ang. Pathian thuchah kan ngaithla tawh ang a, Rev. Vanlalzuata kan sawm ang a, kan hmanzung tur pawh kan ruah leh chuan rawn thlang nghal sela a tha ang e, i rawn sawm ang. Hei hi thingthar natna leh hlawmna lo kal zawng zawng te kan insual hmangin sipai kan buk hmasa chu a vawiin lama ka inbuatsaihna chuan China hian kohhran tih hi sawi kan tum a, amaherawhchu chu kal pawh ka rawn ngaihtuah thla a, a report te awm dawn a, a hlanna te awm ang a, inkhawm banah thingpui sawhchian tir tur te kha nia mipui kan hlim leh lawm lai tak ni bawk nen a sei lutuk dawn in ka hria a, ka sawn leh ta a. Tuna zaipawl hla kan ngaihthlak ah khan Lalpa kan lawm mek an tih ang khan hei biakin thar Lawmna inkhawm te ni bawk a, kan bul tan na hi lawmna tih hi tawi thler thlerin kan sawi mai dawn a ni. In mu thlu hman lo ang, lo tum kim tang lo mai bul a ni. Chu chu zana kan zawh tawk tur hi kan hria a ni. Thesalonika thawmkhatna bunga chang 10 la ngaithla ila, Lawm fo ula a pulpit a chhiarah chuan a la tawn ber mai ang a, kha chiah kha a ni. Chang 10 la zawk kha a nia, Lalpan a thu malsawm rawh se. Hei thu ka hruai tlem han nei ve lawk kan duh a. Hei Synod Policy ah hian Kohhran in dan zel hi Synod Policy ni tiin kan Pastoral Ministry in kaihhruaina ah chuan ziak thuam a ni a. Hei kan veng hi a hmun hma te a la tham a, helai hmunah Kohhran in Biakin hmun te kan lo nei a, report kan ngaihthlak ang khan laia in dang chiah te lo mah ila inkhawm hranna ko theih an buatsaih a, a lawmawm hle mai a. Kei ka lo awm hlim khan 2014 15 vel lai khan kan veng velah chuan biakin hmun ka dap ka dap tawh a ni. He sawngah te pawh sawn nakinah kan la indang zel ang a. Kohhran in dan tar zel hi Synod Policy a nia vangin tumah hreh loh tur a ni a. Kohhran te awm te hi rawngbawl loh theih loh na nia mahni inchher hriam na nia pa te tan te pawh thlah kal zel tan pawh a tha em em a. Hei Aizawl pawh an indan sup sup a, Synod pawhin in danna sum te min pe a. He khatiang khan he kohhran te pawh kan zak dial dial dawn a ni a. Hei keini chawlhhmun West phei chu hei in hmun te la tam a, nakinah chuan chawlhhmun aia lian miah mah hian kan lo thei a ni. Chuvang chuan a bul tantu te in fak awmin in ti hlawh hle in kan hria a. Hei kohhran in tan han tih hian ah enge ni? Tho lo deuh te, tho lo chauh pawh ni lovin a ti tau deuh rawng kai te hi kan awm chawk a, tintluang taka indan hi a har ang reng khawp mai a. Mahse lawmawm em em na chu hei inkhawm hran chu ni mai na a, tumah rilru na leh hreh awm lovin tihian bul kan tan a, nakinah indan tak tak hun a lo thlen pawhin, Kohhran rilru pu rengin tilai a bul tantu pawimawhna te hriain rilru hlim taka thil kan tih chhoh zel beisei ila, tichuan a lawi te pawh kan pung deuh deuh dawn a ni. Chuvangin nakin zel thlirin he thil bul hi kan tan chho zel pawimawh a, kan han inkhawm hrang chiah anga helai zan leh thil din zan. In dang tut tut mai kha in rawn dil in tut tut mai kan ring a, tih Kohhran in dan reng reng hi a tirah hreh deuh pawh hi kum hnih khat a lo ral chuanin a lo va tha e tih vek hi a ni. Kohhran in dang inchhir hi an awm ngai lo reng reng a, inbual an inchhir lo ang hian. Chuvang chuanin hei hi a pawimawh a, Pathian zelah pawh hlim tak kan awm kan duhsak cheu ni. Chuvang tak chuan lawmna tih hi hei zaiah hian ngaihtuah tlang ila. Hei lawmna hi a pawimawh khawp mai a, lawm fo ula tih Bible thu cha a ni a. Fo han tih hi lawm zeuh zeuh ula tih lai lo. A sap tawng lamah chuan rejoice always a nia, lawm reng mai ro, a eng lai pawhin lawm ro tih na mah mah kha tih a ni zawk a. I mihring hi kan lawm loh chuanin Setanan min heh vat mai ni. Kohhranah pawh hian tute nge Setanan heh thin kan tih chuan vui neuh vui neuh neuh lungawi lo tih tau. A nge ni phun ser ser Thiante theu ru a, a, a kei chu tia e hun ser ser chi hi Setana la hneh duh em em mai ni. Setana la hneh thei miah lo te chu lawm reng mai mi thei a ni. Chuvang chuanin lawmna hi a pawimawh khawp mai a, lawmna chu khawi enge awm ang ti ta ila, khawvelah hian lawmna awm miah lo. Hausak hi lawmna a nia ti ta ila, hausa hausa te hi lawmna ni se, a hausa sa hi a lam tam tam kan ner chu, mahse mi hausa te lam mang lo a nia, a hnung a pa lei lei hi duh khawp mai a ni. Hausak hi lawmna a ni lo a, tin khawvelah hianin ih hausa lawm si lo aiin rethei lawm a tha lawm lo. Duhthlang dawn ta ila, hausa em em la lawmna reng reng nei si lo la eng ei duh zawk ang. Rethei ber te ni la, lawm em em si la min ti se la, kei chu rethei ka thlang daih zawk. Chu chuan lawmna hlut zia kha ti ang awm e. A ni leh ti hian duhthlang leh ta ila, dam sen lul la, lawm mi reng reng nei lo la, ngei duh zawk. Cancer vei la. Darkar tinin i lawmna thar zel zel a, eng ei duh zawk tih se kan san ka thar zawk ang. Chu chuan a entir chu lawmna hi a pawimawh ber tih ka ni. In leh lo tha tak pawh nei ila a chhungawm te kan lawm si loh chuan in leh lo khan hmuh tan nei lo. Kan khum te hi dum nuam hle mahse A chunga mu kha a lawm si loh chuan a duk nawmna khan hlutna a nei lo. Chuvang chuanin lawmna hi a pawimawh em em mai a, thil ah a awm lo. Engtinan i sen nuaih 20 chhar ta ila, i van nei mang e aw min ti ngawt thei lo. A chhan chu sen nuaih 20 ka neih khan Zu in ta ila, rui ta ila, rawl phei ta ila, ka fate nen buk ta sup sup mai ila, ka tan vanduaina rah pha ber a chang a. Tin, dam lovin natna thilkhan takin la ta ila, i vanduai hle mai min ti ngawt thei lo. Khami an na ah khan a dam loh avanga a natna kal tanga Pathian hnenah lawmna chhar tlat si chuan i va vanduai ve kan ti ngawt thei lo. Chuti nih chuan lawmna i khawi nge awm kan tih chuan thil a awm lo, va chhar nawlh tur a awm lo, a dawngtu thinlung lo a awm daih. Kan rethei pawhin A rethei thinlungah kha lawm chuan khawvelah rethei awm lo. Kal hausak pawhin a hausa thinlungah kha lawm si loh chuan mi rethei ber a chang a. Chuvangin lawmna hi thilah a awm lo a, khawi nge awm tak kan tih chuan Lal Isua ah a awm a ni lawmna hi. Lal Isua hi lawmna zawng zawng Phunkintu a ni a. Isu ka lawmna ber ni la, lea leh vanah pawh tih hla kan sa a. Isu ka lawmna ber ni la tia kan sak a kan lakpui hian engatinge lawmna kan i zawn tlat si? Entirna tunah hian mi hausa tak lo lut ta sela. Kan zah hian cheng nuai khat theuh a thlawnin mi rawn sem ta se, kan lak rual khan hei cheng nuai khat chu min pe ngei mai a, ka lawm theihna turin lawmna hun min pe tel rawh i ti angem? I ti lo ang. Cheng nuai khat i lak rual khan i thinlungah khan lawmna a lo tawng chhuak nghal ang. Chutiang chiah chuan Lal Isua kan neih hian lawmna zawng zawng kan lo tel vek. Mahse Lal Isua nei tawh intih si hian ngatinge lawmna hran hi kan zawn zel le? Chumi chu nei ila ka lawm ngawt ang. Sawrkar hna chu hmu ila ka lawm ngawt ang. In tha tak chu nei ila ka lawm ngawt ang. Chu Isua nei tawh hnuah khan lawmna khan ni kan tak kan dap hi kan chet sualna, Pathian thu kan kalhna a ni a. Chuvangin Zan reng kan zavai hian kan nihna ang ang hian lungawi leh lawm mai tur kan ni. Lalpa, hetiang tak mai rinsiam avangin lawmthu ka thil a che. Kan thianpa Thansiama chu Siama i nupui a hmelchhe lulai lutuk a, engtin emaw ting hlei duh zawk leh hian a nih chuan e, hei aiin hmeltha se ka chang nghal ve, ka chan tur dik taka tiang hmel lo put i ka lawmna ka lai a ti hlauh a ni. Chu lawmna kha Isua mi a lawm reng reng chuan thil dangah a lawm nghal vek. Habakuka te pawh nih kha Pathian ah lawm a, hei pui kung rah lo se, buhin lovin ei tur chhuah lo se, hrem zawng zawng hro vek se la, huam ata ranrual zawng zawng mau vek se la, a va pawi em a ti lo, ka lawm zel ang Lalpa chuan a ti. Lalpa lawmna kha a eizawnna rawn chim chhe ruk ruk khan a ti kiam lo. Chuvangin a eizawnna a inhnen chhan zawng zawng a chim chhiat vek pawhin he lawmna hi ka tingtang nen ka sar a ti thei fam. Chuvangin Lalpa lawmna chuan thil dang zawng zawngah khan min lawm tir. Lusun te pawh lawm tir. Cancer vei te pawh a lawm tir, in leh lo zawng zawng kang ral vek te pawh a lawm tir. Chuvangin lawmna hi a pawimawh em em mai a. He kan Kohhran thar tur hi lawm taka Lalpa rawngbawltu ni turin duhsakna kan hlan nghal bawk a ni. A nih leh mi lawm te hi an awm em? Khawvela mi awhawm ber chu lawm reng mai te a ni a. Hei hetah i hla-dawi te awmna hlui, hei vani te awmna lungkhawh hian a sawi zauh zauh thin a. Pu Lianchhawn a awm a, lawm em em reng mai le ni chu. Vawikhat phei chu mipui hma lawmna a sawi sual a, ka lawm em em a ni tih ka hriat hian, Zawm leh vak leh na ka hria lo, kan hlim thin thlem thlem. Mipui a ti nui dun dun zel a. A vawikhat chu a fapa khuma rul nga nen a chuk tum a. A ruang chu hran dingah ka fapa rul in a chuk tum hi ka lawm em em a ni ti ta mai a. A hnu fe a fate a chhuah chhal a, Aw rawh ka pa, Hei lungthawh ah hian chhungkaw lawm thiam a sawi kan nia. A chhan chu i fate i lawm mai kan kai a, i kan lawm em em zel a, mahse ka u ruang chunga ka fapa thi ka lawm em em a ni tih kha chu kan ei thei lo a ni a ti a. Ani chuan e khami zan khan fate u ka lawm asin. A chhan chu khawvelah hian nupa an tam lutuk a, fa nei thei lo an tam si a. Fa nei thei ah pawh mipa nei thei lo hian tam si a, kei chu Lalpan fanu leh fapa pahnih min pe a, hei hi thi mahsela siam duna pawh ka la nei sipai a ni leh nghal a ni. Ena lawmlohna tur kha a lo kal zel a, a sirah khan lawmna kha a chhar nghal zat zat zel. Vawikhat chu ka zawt a, ka pu, Hei palawm thiam a sawi ni a, i lo reng mai a. Hetiang tak hian Pu Pu Lianchhuan hi chu lawm lo se sal te sawi kan theih che vek tawh a tih khawp a lawm thiam i nia. Eng ei lawmna chhan tak hi ka tia a, ka pian thar ka pian thar rual a ka tawn kha a nia. Kan pian thar chuan Thil zawng zawng a lawmna in Lal Isua'n Kalvari tlak khan min pe tel vek a lo ti. Zanah hian nang leh kei hian zir tur kan ngaih a tel u. Lawm chunga Lalpa rawn bawl turin thenkhat chu thana chungin Lalpa rawn kan bawl a, peilo chungin rawn kan bawl a, titau chungin rawn kan bawl a nih chuan Lalpa'n hmar a sawm lo ang. Chuvang chuanin lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang lawm rawh u tih hi a ni. Pu Thangsiama, Synod Revival Speaker kha lungtan a awm laiin lungtan khua a nia. A chhungten lehkha an thawn a, hei kan lehkha i hmuh rual rual hian lo haw rawh, i faten thi zo dawn a ni an ti a ni. He fate thi zo tur chu hawn a ngai nih chu tia rawngbawl laklawh kha kan hawng tak khaw ngai a, Upa Sang leh ka sawm a lung takah keiin kan kal ta lawm em em mai se ni. Ka fat i lam reng reng ka ngaihtuah lo a, Pathian thu kan sawi kal kawngah khan lung tan kan veng kan thleng chu kan inah khan khuhar a zai an lo sa bak bak mai a. A, kan lut a, kan luh hma kawtah khan ka tan a uai hlawk hlawk tawk te ah tap pek tur khan min lo buak hlawm a, tin kan lut a, tap chhak ah khan phei a kan khuh pui lo a, ka fa pahnih khan lo thi tawh a, thi leh mai tur pakhat khan lo la vut a ti, ka thiannu awl a nu chu khum kawm ah khan a lo ṭhui a, ṭhu a, a thi ui bawk, thi tur veng bawk. Chaw pawh ei loh na lo rei tawh khawp mai lo tap zel zo pawh tet na ka la lut phei leh zual tawh a rawn pian lek mai a lo ni tawh a ni. A sam te kha thur ra mai han han ila a duh hmel khawp mai a ni. Kan sipai a ball a nui zam em mi kan duh a kan vuak hlum pawh ni hlei lo. Lalpan min pe a la leh ni mai alo a hla kan thlang e. Heng Isua zan ka ta fakna lawm hlai lamah thleng rawh se tih kha i la sa ang. I zai ang in am ang Lalpa i fak ang kan ti. Chu hla chu kan rawn sa thlarau in min an pawn chu inchhung khat khan kan han la mup mup mai a. Phatna thleng chu i khawhai a kang kai. Kan nu khum kawm a men reng pawh chu chhuat laiah khan lipui chunga them thleng khawh thlak ang zet zet mai hian a rawn tei vawi ta. Kei pawh chu lei a laiah tum u van vawrh ang zat thlakin kan phei chu kan rawn tawn zo chu mipui karah kan nui ka va nung chhuak a, Paul a nu kan chi mai a, Paul a nu heti ni sawn pakhat pawh i thi leh lo lo se sa lo ni ve thei. William Carey-a chuan Ringtu lawmna chu tui zawng zawngin a neih mih theih loh lawmna, mei zawng zawngin a hleuh mih theih loh lawmna, retheihna pawhin a tih a tih reh theih loh lawmna, than pawhin a ngam loh lawmna a ni a, chu lawmna chu kan neih theuh theihna turin Lalpan thu malsawm rawh se. Kan upa ten Bethel i buatsaih ve u kan ti e, kan thiam lo ang, Aizawl kan ula tih dan hi zir phawt lo ka ti a, e tuna Bethel duh tawh hi Aizawl kan kal hman kan ti si a, kan phuah chawp ta lo mawle, mau pawh te kha kan kam ve a, hemi kar zawng hian Hallelujah tur kan ti a, nu ho kha an nuai hla a. Kan upa than rual a kha nang lo ve rawh, a ni hi chu an maw ah lo hawn ve rawh kan ti a, a tir chu kan phuah chawp ang leh khawp mai, mahse kan ve thel kha a thawk khat a khawp mai a, tin a inkhawm reng reng hi lungpawh te pawh nge tir te pawh kawngpuiin hla an sa hi chang khat vel a sak hma chuan eng hla nge kan sak tih kha hre ngai lo mai a, a chhan chu khuang a ri rawh e Hallelujah hi. He a khawn hian a khawn chho nguai mai. Aizawl atanga lo kal te pawh khan Aizawl Bethel aiin a ropui daih zawk a ti. A tiang khan boruak a awm a. Kan sawi chu tak chu kan Bethel ramah khan Roman Catholic pa a piang thar ve lo ang. Kan biakin ah testimony a rawn sawi ta a. Chumi zan chuanin a keini Catholic ho chu Phuah chawp a tawngtai kan ni ngai lo, phuah sawi a tawngtai kan ni a. Vawilah te inti tu ho hian thil hruai lui a, sulhlu bulah min put tir a ram hnuai a, phuah chawpin kan tawngtai ve ta a. Khatianga lawmna kha vanah pawh hian awm a ka rin lo a ni a. Sulhlu bulah kha ka chhang ta mai sia ni. Ka lawm lutuk hi awm reng ka la hre lo reng. kha kan ui sa lu leh thin a ni. Chuan chu kan bawk bawk a, chuan chu kan thang thar a, ka tal tawp tawp mai a. RV lam kan hman te kha ka hma hian eng nge awm tih ka ngaihtuah lo e. Thingpui te kha ka ti tum chauh chauh mai. Chuan chu ka lum thin a ni. Tichuan ka hawng zel a. Inah kan nu hian kawtah khuh hi a lo khawl hei muanah hian ar panga vel hian an lo thai sak sak mai kan en thin a ka lawm lutuk hi he thai a lo thai a lo a va lawmawm em em chang lo chang lo lawm pawh ka tum lo reng reng a ti inah kan lut kha ka chak ber chu Bethel sulhlu bula Pathian min pawlna hla Lawmna tak mai thinlung ka ni Isua min pek a ni. Nei lawmna e lawmna ropui van lawmna e ka khat thin tih sak thin leh ka chhung khawm a kal. Chu hla chu kan thlang a, chumi a chang hnih ka lawmna tak mai thinlung ka ni Isua min pek a ni tih kan sak lai tak chuan ka nupui ka bulah chuan tian a ka tlim a, ka tlimin ka va bawk a. He hla hi keimah pawh ni ka ti leh a ni. A tih khan i haw ve ang ka ti a ni. Ka phu a ti tlat mai reng ka hria a ni. Chuvangin he hla hi mahni phu ang chauhin sak turin kan hre lo. A lo awm hle mai a, zanah hian Engemaw han sawi ve chak tak te chu ka nei mah lah chu ka sawi vek lo ang a, mah lah chu chuti karah chuan helaiah chawlhhmun race ka han ti lo thei lo va kan sawi na ber a ni a, biak dang a inkhawm a, ka tel thei hi a lawmawm ka ti a, engmah a ngaihtuahna a ruahmanna leh hnathawk ngaiah pawh tel ve lo va, helai kohhran history a a tir atanga kan tel ve tur ringawt mai ka ngaihtuah Pathian i tha mai aw tih te chung chu ka ngaihtuahna a lo awm a, zainah hian inkhawm zawng zawng te pawhin kan tana he hun a nih zia leh lo nih zia hi kan hriat a, Pathian fak tlak leh chawimawi tlak a nih zia kan hriat fiah theihna tura Pathian lam kan ngaihtuahna in a ho tak kha pawimawhin ka hria chung te chu. Sawi chak tak tak tam tak ka nei ta kan sawi vang ve zawk ni se la tan e. Pu Riltu la kan number 438 la kan sa ang a, kan sak tawp ah Pu Riltu in malsawmna in rawn khawm tih se la tan e. Pa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti thei awmpuina, a hliahkhuhna leh thlamuana duhawm tak te chu in zan helah hian chatuan in lo awm reng rawh se.